ole tunruma chuan Florida Clearwater hmuna thil thlengrap thlak tak chungchang kan ngai thla ho le dawn ani kan soi tran tak tak ma in thukam hnih khat lek han soi ka du'a tuna hian 60k subscriber kan lo tling ve tareng maya ka channel min ngai hlut saka milo subscribe pa ka video te comment le like te milo pek saka milo share sak thin tu te in zawai chunga lom thu kan soinon le ni e Larry Fenton le Rebecca Fenton te hi taksa soi zoi le risel na lam ngai poimo tak mi ni in an pahnih hian an gym kalna tanga in chhar an ni nge a Rebecca hi kumsom thum mi ni in Larry ro kumsom nga la ya upa ani thung an pahnih hian an in du ton em awangin anin tona tanga thlathum na chuan an chung te point an riat pui em lovin an in nei ta ni chutia an in nei atanga thlali aliam hnu chuan Nevada hmuna an chung te riat pui nge in an in nei thali nge a an in nei thata tanga hun reilo te hnuwa chuan Larry chuan an nu pa a an che na tur in a leita a chu mai baka Rebecca chu anu pui ni ma se Larry chuan fanu ang mai na en kola adua thin hle nge ni rum khat chu Sunday chahnu tailama chuan TV a Super Bowl in fiam na chu a chua dona wangin Larry chuan en ngei tumin eitur le intur eng emote a leilok nge a chutia in khela en lai chuan Rebecca chu an then omajima chuan kalin chumit lai chu Larry anen dama anin mun bert lai chu alo ni tareng mai Rebecca chu ajim kalna atanga a hole hnu chuan a pasal Larry chu in chunga chuat laia chuan thisen nen alo munuai maya a taksa tanga in chis rugbiala chuan thisen atling khat veka a hnung lama voi ni le a ngonga voi ni ka ani boka alandana tang chuan Larry chu a thi to ani mel le ani anu pui Rebecca chuan thil ti sual tu anom ringin in chung lam te chu mang ang phili chul chung chuan a han en ve bok takna a tu ma ero a han mulem leiluwa a pasal Larry omna a chuk le hnu chuan Larry chu alo men baka Rebecca chuan amar phu a mule thatlat maile Rebecca chuan adam that le ngei tur thu le rang taka 911 a call ngal tur thu soipa chuan in chung lama chuan a chhosan le ta ni chumi hnuwa chuan in hnuaya chuk le in Larry chu alo meng to lo ti azuk mu a chu vele Rebecca chuan 911 chu a call ngala Clearwater hmuna om an ni thu le a pasal chu ajim kal chunga liampui tuara alo le reng thu le engma thu chiang a riat bik lo thu te chu a han soi zunga ti chuan police te chu rang takaron kalin Larry chu chan man ani le ni lo te an han chek chiang zunga ma se an rin lo tak main Larry chu chan thei alo ni to zong lo mai a thi na a rei to ba ka anu puin amara mu nia a in soite chu thil oi om lo zok takani ti chu an pom dan ani ngal bok ti chuan misual thil ti ani miawa wangin Larry te in chu an han zir chiang ngal zunga thil ti sual tu han chui chuana tur chi nu ma a om tak mialin ti in chung lama te chuan an han en kual ta zela an room vela thom hno in paidar baka podo in hong nuai mai te chuat laia bungro nok nuai mai te chu an han mu boka ma se maktak main an thil lu le poisa ero himpialin ala om thungani ma se Larry jipero chu abawani ti an retheya chumi hnu chuan Larry ruang chu zirchian turin an thon tani chuti chung vel chuan Larry te in le avel chu tlopo thei lo tura ven vek ani boka chutia an ven lai vel chuan police officer pakhat chuan Rebecca chu abia a Rebecca chu lungai mel po pulovin police officer abiak lai chuan alo nui deuh har nge a chu anin biak na chu TV show pakhat chuan alo cover fu hlau mai le chu thil chu Sergeant Kerry chuan alo mu fu hlau maya
Kerry chuan thilom dan chu maka ti hle a chu ti lai mek chuan chu case chu ama Kerry chui tur chuan an lo da boka Kerry chu a phur hle a ama sabera chuan Rebecca chu kom chian adu ta a Rebecca chu kowin TV show a alo mu to ngei mai a tho pui pa ne na hlim taka anin biak na chu alo mu ve thu chu a soi chuak ta chat maya Kerry chuan chu thil chu makati thu le a pasal leria boral lim chona chu tianga a om thei mai chu makati thu hrilpa chuan Rebecca chu a han be masa a Rebecca chuan abiak pa police officer chuan fiam thu a tho awanga nui mai ani thu in a chang zom ve ngal zat bok Kerry chuan Rebecca hna chuan a pasal thi chonga a om lai rengin engwangin nge police lam abiak po wat lo ti chu a zot le ta a ma se Rebecca chuan misual ti ni nge ya alana wanga thil sual ti tu mel mu chu atum thu a soi vele ta a chu vele Kerry chuan misual mel mua in I pasal nun na chu ingai poimo lo zok ti naim ni ti in a zot le ta Rebecca chuan angai poimo thu le amar phu ala oma wangin misual mu man ram a in be se wangin 911 a kol ngal mai lova in chung lama misual a zon le thu chu a soi vele pok detective Kerry chuan Rebecca chu a pasal mar a zon na lai a zo chuan Rebecca chuan a ngong a zon thu soin Kerry chuan engwang a kuta zong lo nge ni a zot le ta a Rebecca chuan nu chuina chung chang vel TV a te alo en ve to thina wangin a pasal ruang chu a khoi dang lam lo nan a ngong a zong ani thu chu a soi ve le ta ni ti chuan detective Kerry chuan an ma ni chung ko ho zinga leria chunga chuan chu tiang thil rap thak tak ti du turan om le om lo te chu a zot le ta ma se Rebecca chuan a pasal chu mi fel takani awanga chu tiang thil chu ti duan omarin lo thu chu a soi vele tabok chu mai baka Kerry chuan Rebecca chu alo chui runa sahle maya leri nen anin nei ma po in no chi zorna chungchanga zel hial tang to le no chi zuar changkang ani awanga case lo nei to ani MT te chu Kerry chuan Rebecca chu azot ta a Rebecca chuan chu thil tak tak ani ngei thu le chu tiang thila wanga zel hial atang chu thil za thak takani a riat thu a soi ve bok Kerry chuan chung thila wanga a pasal leri nen anin hau thin le thin lo te chu a han zot le a ma se Rebecca chuan anin hau ngai lo thu le a pasal chuan chung anun hlui te chu theihil tura adu zo ka wanga a soi chu sak ngai lo thu a soi boka Kerry chuan a riat du ang a riat to awang chuan anin kom na chu adu tok ta ni ti chuan Kerry chuan Rebecca chu arukin a chui chhun zom ngala a masabera chuan 911 operator hna kalin Rebecca in a pasal boral nia 911 alo call truma a tongkam man te chu awangai thata a anin biak na tang chuan Rebecca chuan thil then lai vel chu a riat lo thu le jima a om dai thu chu voi riat lai a soi man thu te a reta a chu mai baka a pasal tel lova a om thei lo tur thu le a hmangai zia thu te chu a soi tel du bok ti chu a re thei ta ni chu mai baka a tong kam vela tang chuan Rebecca chuan a ti der vel ni in a re tatlata chu baka TV show a police officer nen anin biak na a anui lai an lo cover an mu chung changa a zo to Rebecca in police officer in fiam thu a tho wanga nui nia a in soi chu police officer chuan do tani thu le fiam thu a tho lo thu detective Kerry hna chuan a lo soi ve boka Kerry chuan a thil riat ang baka thil dang nu chuina ta na tangkai turang chu a bo zui ngal zela chutia chui zel nu chuan trum kha chu Kerry chuan Rebecca le an then om thingpui dora thok David chu an lo in murureng thina ni ti chu a riat chu abel le ta a Rebecca chuan David anei adu awangin a pasal leri chu ama nge in a thatani chu a ring ta ni Kerry chuan Rebecca le
David ate anin zui ni ti ria ta tanga ni na chuan leria jeep bo chu leria te na tanga block ni na chuan an muta a leria jeep nung lama chuan a iPod le laptop vel chu an mu baka leria jeep bulchia chuan Rebecca car chu an mu chuak boka Rebecca car a chuan driver seat bulchia seat noya chuan bag chunga silai le leria sanadu em abun reng thin chu an mu chuak le tani chung an thil char ho chu forensic mithiam te hna chuan mun thum laya Rebecca hrengai lo tu te vek na chuan an thon le ta a result alo chua chuan Rebecca kut zia vek an mutani chutia an evidence zong in Rebecca lam a hoi tak vek awang chuan Rebecca chu man an tum ta a chutia man an tum vel lai tak chuan 911 operator chuan kola dong le ta a Rebecca ani thule abialpa Alfredan a pasal leria anga tha tum thu chu asoya ti chuan rang thakin police te chu Rebecca te in lama chuan an kaltani ma se Rebecca te in an va thlen chuan Rebecca te in chu alo kang hlu maya anin bula chuan Rebecca le Alfred chu an lo ombok ti chuan Rebecca le Alfred chu thu zo fia turin hruai an ni tani ti chuan thu an han zot tran ta a Alfred chu tual that tura roi thin ani ti an hre thei ta a ma se Rebecca in 911 a kola Alfred an tha tum anga a soi chu dot alo ni a ma se Rebecca te in a hala wang chuan kum somzel tang tura a chung thu rel ani ta tho ani chumi bak chu leria khesa chuan ma so na tur an muta chuang lova ti chuan leria thi atanga kumruk nuwa chuan evidence thatak an nei chung po a Rebecca an man lo le thu buai an siam sakalo chu mi puilam an thin ur le a man ngei tur le thu buai siam sak ngei tura an norna sat em awangin Rebecca chu man anitani kum thum zel tang turin an titani ma se chu ti chung po chuan Rebecca chuan ama tha ani lo ti chu atran chan alani tarenga chumi hnuwa TV shop pakhatin an komna a po a tha ani lo thu le thu dik chu an la hriat mai tur thu te zel tang ma se re takatan lo tur thu te chu alo soi loka chumi hnu chuan a ma a abial pa nia soi Alfred chu thu an zot fia thavele ta a leria thi na chung changa chuan thu hriat anei le nei lo te zot le in an khes chui la ya thil tangkai tur hriat anei chuan atan hun po an po toy sak thei tur thu an soi ta a ti chuan Alfred a chuan thu dik tak chu a soi chuak ta ni Rebecca chuan a pasal that tura roi atum thu te ma se rei tak chung a hna mi tha chu a tho to ngai lo thu a soi awangin Rebecca chuan ama ngei na pasal chu a tha tak thu a soya chumi hnuwa arwang paisak ram tura aron ngen le thu a soi bok chumi tumpo chuan Alfred chuan alo nar le tak thu te a soya ti chuan Rebecca chu thu zo fi avele ni in hemitum hi chuan tangrei to big lovin a in puang ta ni Rebecca chuan an then om tlangwal David anen anin mangai thu le in nei hia lan tuma wangte a pasal ro sum adu boxi awanga chung thil chu ti tamai ni in a in soya ti chuan David anen an rem ruat angin jim kal tur ang taka in soin a pasal chu a chua san hnuwa ina chuan ho le in a pasal chu a hnung lama tanga aka hnuwa silai le a thil hlu nei te chu ru bo anga alan thei nan alak thu a soitani ti chuan Rebecca chu a chung thu rel sak ni in a pasala tha awangin kum thum atan baka atan hun chu po sei sak ni in kum som rukdang tan bel tura a chung thu rel anita a thu rual pui David a chu leria thi na chung changa aloin nam noi ve wangin kum som panga tang tura a chung thu rel ani boka Alfred ai ro chu police te atran pui awangin atan mabak kumli chu ngai dam ni in chua zalen ani ve ta thungani ole tun truma tan chun khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu don nia
hun man nuam vek ule